Phah bak a la awm a helaiah hianin trip khat vel kan chak thei leh chuanin helai fur a a chhe zualpui hi kan hnawh zo thei tawng a tichuan fur chu kan cho ve zek zek tawh dawn a ni helai hi tlem a la khuar deuh hlek a saw lai saw chu char tawh a saw lai thleng saw saw lai thleng saw feet za sarih leh. Kan in gate kan main gate atangin feet za sarih leh sawmhma chi a ni ta meter ti chin zawng hi kan phah tur a ni ta helai hi tlem a lang hau tak deuh hlek a hei hi hemi hi kan phah zawh tawh chuanin furah chuanin nuam sing khaw kan ti ve thei tawh ang motor te pawh tlo ve thei tawng a kawng chhiah kha chuanin motor kha furah chhe reng mai a helai thleng te hi helai chin pawh kan phah tawh a za vel a thui phah tur hlawm ni.